Zalen na lam tluang then som pakhat na ziak tu RVL remruat fela zanri te lo hun tamboka upaho po zanri bar kama lalina chuang kai le tur chuan an trin ta sanga lal sang khu ma hian fa pali nein fanu pani le fa pa pani aneya afa pa upa zo ki chu zolbuk te po kai ve toin anau pang zo kero orol thar chuak lim hlot ania afan upa ber hi chu pasal nei rol ni toin an khuaral mon lai chuan a melin a zir boka khuala tangpo hian arim tu nei ve fo thrina lal chuan afa te hena chuan zanria siam turatin atong kama tangpoin a phur hle tia chianga zanria bar turanin peita ka chuan lal chuan ho yei tengu chomela mero chu tui hnai takom don lova saki che kan hop lo na po rei tae a chakom view mai ga tinan thau trai zanria pur taga bar nu chuan han thu on duain vai belan paktal tala zato na te ro zong tlangwal tu e tir ti taka lalfanu te kianga churan tol shut mai valupa po tlangwal ni ve thau ma se ani talin lal chu ati ti puyangai sia zato na te chu mel shukin lal kianga chuna thuta zoka chuta lal chuan kan pasal tha te chin po ria ta cha kom hle maya an mel en mai chuan hei an la upalo ti chiang maya ma se an mit meng len pi anai ro chuan minara nan ni lo ti riat view loya tia valu palam chuan hoin valupa kharala chuan soinu mati zo tak mai lo nia zatona te thian dun chinan soi tak chu lalmeu po chuan ang phu hian lo ngai thla ekhai an mel enangot chu ni don lo ni chu kan boina pon ching fel thei ngei done ati sur to mai ni zanre khamani chuan upa ho po lal ina ron kai le sangin upa pakhat chuan khoi nge lalnu tui burin muam teang ani hi anei altui bermaye kan lalnu tui bur alan muam hi chuan arilu ha na zong te hi abovek hiana hriata ron ti lut langin chuti line zatona te ro chu lal ina rei moi to kan thun nu chuan zolbuk lampanin an chuak ta zolbuk an thlen chuan tlangwa leng chuak po an lo la om lo an valu pani om tak chuan lo chonin ekhai kan pasal tha te chu zolbuk in lo loi thei ni mo kan la le upa te hian an chartlat cheu kan lo ringa lo lut to tina lo to rem sota valu pa khara chuan kan tan hun om ve da lo mo tin karon loi lut to mai ni tin tual pui valu pa chu an chang le ta tual pui valu pa chuan ekhai om tu kele khwal thatan jong mun ol tam taka omani lo thu ro tina lo chang luama zatona chuan an en kual vel thina an laka chuan be seina sang takan nei tir hria hlo cham chu hlau ru khop mai chu wang tak chuan thei top chua po atum ru hlea valupa khara chuan lal kha kan lo zot mi lo maya in sapui kol lai hi zantina chelawang tiro tin athu soi lai kalsan chuan sapui chung changa chuan an kai pui vuta ni valupa hian an sapui ma chon tur chin hi eng kim mai nei lawa hria ta duani valupa vunga chuan lo changin zantin chuan cha hran lo ve ati lam kha chuan kan rana la khi kan chu sak vele mai thina ma se he tiang taka ron kol hron taka hi chuan kan rana lak te hi kan chu sak ngai ta lo aron che tir ai kha chuan tle min a che kha deuh chuan ka hria a chan po kan rana lak te hi ai zo ma chuan aron lang to lo nin ka hria alo ti le ta ka chuan khara bok chuan zaning zan vel ngeron lan to lo tinan zot lea avunga chuan zan ni velani thualo changin valupa khara chuan ani chuan lo lang thei reng ani to chuwa voka niang molak thin hi anti chuan vunga chuan onie
che chua hun hi chu ti hun ani han ti tak thei po ni lova khopum pui mai hi kan thawa min man to sia zui tur point chak na le huai sen na kan nei to lo chu ni hi za thak point ti mai theya ma se za po kan la hlei thei lo ma min ruai sak tur ber kan pasal tha te la heti hin ni zo to min tlom chiang tak zetani antile bala valupa khara chuan nia kan hlo ting nge yang chu ka ti hau lova mi bik le mi chung chuang la kan ni lo kan thei to pe ro chu kan an chua ve china nge van nei ni hi mi hring te hian kan nei ve chok thina kan van nei tum poni ma na le tia tlangwalo rilru ti thoven tum chuan ti dang vorta tlangwal ho amma ngoi rui mai le ngoi thap mai po chu an ri ve tamar mara zante lo rei ta ka chuan mudzai relin sapui hual vel kho san ni boka atu mai po chuan siam chu ban mai thei turin an mut puya zato na te po eng po lo theng se che chuak mai thei turin anin ring atani chu sapui chuan an thlen zan chu a hria nge ni har san nom lo chuan tui takin an mu hi la kole en rual chuan thovin an thlenin pan zui lem lo chuan an silai nen dai vel chu an hrut kual ta chutia dai vel an hrut kual chu sapui po angam khatani ti hriat tak hian a hnu chu mun tin mai a hian a oma a thar vio mai le ngal sang bera chuan hetiang reng a sapui ngam pa le mi hring hlau lo hi kala hrengai lo karin danin sapui upalam toni karing eng poni se kan kir phot mai don em ni anti chuan zato na chuan a poi lovang tuk thonai khamai ro chuan zau zo ka dai hi kan hru tangai karing tin lalin lam chun pan ta mi puite po tual vela chuan hmu turanom nak mai zato na te thian du nan hmu chuan lo beluamin ani po chuan thatakin an changa lalin an chuan kai chuan valupa le lalpa sang khu ma chu lo thudun ranin engen soipo hriat lo hian an lo nui haka lalin a lo hmu chuan kan pasal tha te chu in lo kir le ta mo dai velin fang em ni engen hmu dan le an ti chuan zato na chuan nia kan an hrut vel chine kan tia kan kalna chinai ro chuan thil dang lam em hmu kan nei lo tuk thuan tein bar phot maila zau zo ka dai veli fan kan tum dewani chuti huna chuan engemaw po kan hmuma na tina lo changa in lo thlen china zong thla muang huai mai mi puite po hi an che dan an thla muang ti langa lom thu soi tur kan nga hle mai ka ti tin in chung lama chuan anin zui lu ta lal chuan anu pui fanau te hena chuan tuk thuan chu buat sai tura tin kan pasal tha te po hian chen man du ka ringe ati chuan lalnu chuan kanin pei toy kan an siamange tin tuk thuan ei tur chuan anin buat sai ta tuk thuan an balai chuan lal chuan chu in kai zaveng tu tur chu ngai lo in ti tak mo in momo phot chuan in hnung zui chak chu engemaw zat anom ka ringa an ti chuan zato na chuan a lo changa lalpa ngai ri lo mai ro se nakina zong ramchin hrechiang kan lamamo hun te po mai theya chuti huna chuan kan la hril don chenia ati le ta ka chuan lal chuan mamoi nei chuan engma kha soi hre lo ula kan ti thei konga chuan kan tlan chedon hau lawania tin cho chuan bar puka tuk thuanei khama vaibel ten an zuk zo chuan an hriam te la in khodai vel fang tur chuan an pathumin anin zui chuak ta lalnu te chuan film khur tura cha molin zatona te po nui suk chung chuan kalzain rela kalpa chuan valupa khara chuan titeu I ching felvat tengu lengirun kaina hun po kan nei don hleinem le pon pui po soi pui tur kamamo to hi tina nui vura sang bera chuan khai lungai ma ta chele a tu la ni le kan cham tlek mayang chu
sapui kan chin fel huna zong I to viau don ani o tia nui var chung chuan alo changa chu tianga choma tha zet sakai che na velan bi kwal nu chuan mun rem chang la ya chofun ta thatin cho chuan fa ka sakai nu chu hlui viau lo ma se han chui zui tan e mero chuan athar lem lova chon fa kham chuan an ma bak chu phang le turin vaibel ten zuk zo chuan man mo hau lovin an chuak le ta tuibur hom da vel kal le nu chuan zatona chuan sakai nu thar zet mai hi muwa chu sakai nu mu chuan han ding chatin a thian te po chuan an en ve wata sang bera chuan e khai hei chu ni zana che na nu ni tlat mai a kan chui zui chin don em ni tin zatona le khara chuan zo ta zatona te po chuan nia hei kalkual rengai chuan a nu thar boka in zui chin donang miang tin nu chu anan zuya ma se thui pon chui ma chuan sakai nu chu chui ngai na reng om lo hian a bo mak maya anan kalkual viau point chui ngai na reng an hrelo zatona chuan heti angani chuan zanin vela che taron tho to mai kawan ringem ikir san phot mai tengu tin khuwa chu atlai lam deuh to boka kholam pan chuan an let le ta lalin an kai chuan upaho po lo kim thapin lal chuan e khai kan pasal tha te chu kha in lo kir le ta mo hanin sil than dai ula thun mun te kha han rem to khai a lo ti luama khualum deuh boka zatona te thian ho po tui mun pan chuan in sil than da in chumi nu chuan lalkianga thutna turan lo zu ola chuan thun mun an rema lalle upa te chuan an thian ho chu en thapin an mela chuan zona tam taka oma lal chuan voinin chuan alama chanchin tharte omem kan sapui kol lai chu a hnai deuh nge nia engen chin le tialo zot vatin valupa khara chuan nia chanchin thar em chu om lo han tila nizan khan dai chu ron hel ngei maya anu kanan bi chianga ma se thui po kan chui thei talawani kan pasal tha te hian alolan har chun ring lova tin engkim an mule hriat te chu an soya chuta lal chuan chuti ni chuan kan zalen nani chu hnai zel ti na ni chu alo ti sam et maya zatona te po nui sukin ti sang vor chuan an ti chun zoma zanre kham chuan upaho poron rilut langin zanin chu eng ti zia nge ni kaka tui lo riau mai then khat chuan aron tia tuna chuan zatona te thlen zan nen chuan an boruak po adang ta khop mai raivak lo lalle upa te kianga thut nu chuan tol hretin lalfanu te kianga chuan anin son le tange ngea chumi zan ber kher chu thla eng boka are ta ka zong lalfanu te nen chuan leikalama anin son chuak tange ngea valu pairo chu lalte kianga chuan nget lo zetamong hungin ato pa zong tikhan lo ti teu a mingin tlangwal te kan lani vea lengi kianga thun munan rem te po ka chaw velom le tina thota thura lalpo chilo nui vurin inge lo na rei to e mai taka vakalte alo tia lalfanu te kianga chuan valu pa poron thu vein aron thun nu rei vak lo a chuan tong kama thiamin a tong du boka lalfanu te po an nui ar mai lalle upa te po chu aron hoi ha thina upa pakhat chuan a eng tak chu soini mo han tibal balin lal chuan kan pasal tha tuai tir pahni chu an mel en angan ni lo top mai minama en ni lo ti chiange tin zatona te mu dan chu a soi tan ta heti lai hian darlung lama po zatona te chin soi lovin anom theilo an soi dan manga an sapui kha ran mel viu mai sia lo ting takang mo an che chu lo ram ka be sei ti te chun lo soi ve naka
pasal tha kol ru ma po ama ho nge chua kha adu viawa zatona te pani kha an ngai tuam chuan ring lo ma se khualan chu vai khat na ni nen fa te na zong mu puitlin alo har hle ti chu a hre chho ve zelani tual pui lama po tuna chuan lenglen ara khuang ve le ta hlim viau ma se mi pa ngai tan chuan len reng chu rem miau si lo zolbuk lama loi turin tlangwal ho chu an trin ta zatona te pathum po chuan chhun laman thil mu wang khan eng thil po thleng the ni ti hriain zandang ain anin ringamati turani midang hne nei ro chuan engman saidu lem lova zolbuk an thlen chuan tlangwal lengirun kai tlema zong chu lo ho toin tual pui walu pa bok chuan alo chona ekai voin lamain wa chuana te engama thil danglam mu te nem eng tia ti zel nge moin tum le tin an chin te chu lo zo ta khara chuan thil danglam em mu kan nei ran lo ruam man na po kan la nei thiam lo ani an tul dana zira che chuak mai turin kanin ring top maya ruam man nan nei thiam hi a har ri riau mai alo ti chuan tual pui walu pa chuan ani khop mai ralel angani ngot thei si lova eng tik nge lo lan dona eng tin nge ron che don ti la kan hre si lo ti teu ti dangai pakai dai teang a thoven thla lo emai han tin lim tak chuan anin kom zuya zante lo rei ta ka chuan mutzain rela zanlai ara khuan al lai chuan zatona mutui lai chu kai tho tu amang mai hian chiang em hian a har zok maya amut chuak zong chu are vek mai ni thom dim tak chuan thu chuang ngalin engemaw thleng ngei dona hriat na nei tlat maya chhun laman chet vel na te chu ami thla ron lang zotin akiang mu sang berale valupa khuala chu midang ti har hlau tak chung chuan akai tho ve ta sang berale valupa khuala po tho phan nei mi lo chuan ron thu chuakin sang bera chuan unau pa eng thil nge ni tinan zot sa zatona chuan ka hre mai bik lo ma se engemaw tak chu alo thleng don ani alo ti mai sia sang bera chuan zatona hi a hre chiang khat to boka zona dang zo po tum to lo akianga silai tun le aipte puida chu banin zatona po a thau ta zal mai zolbuk banga an mai cher tun chu banin an mai pui che awa pina khu lu to chu an hai wa ma mai cher chun nor lut satin al kai don tran chia ti chuan dailama tang hian vokaron ngek tarong rong maya chumi nu reilo te chuan satla anon ti vona mangang auro lawang chuan zolbuk ariak tlang walte po an thau ngal sanga an chezi airo chuan an zawak lo ti chianga thom wang chuan zatona te po an mei cher chit mek chu al na sat zual nan anan chem zui soka mei cher al kai chuan sang berale valupa khara chuan mei cher turan siam chu lain zatona tlan chuak mek chun zui ta chuta tualpui valupa chuan an tlang walte che chua po tum lem lova thup mai chuan ena ekhai kan tlang wal rual kho him na tura nu nau te be sele in nga na te chu kan tha thum zo ta ni mo kan khual pasal than hung zui tur po kanom lova mo keizong zolbu ka lo ngak top tura doi zep chu kan ni love kan khual pasal tha te hnung ka zui ve don tu ma ka ti lui lo chewania angamin kan zuianga angam lo chuan zolbu ka hian chin lo ngai chang ro tia mei chera chu lain zatona te liam na lama chuan aliam ve ta voka tlangwal ho po an valupa beraliam ta ka chuan zalo viau ma se tlema zong chu an liam ve ta nge zatona te thian thumin sapui chen amun an thlen chuan tuma pona mu tu rengan omlo ma se tu te chung ku ma muero chun omlo ti a hriata zatona te chuan amun an thlena tu man om lo ani tian muin andem ran lo ama beitum te bak la khoina chi lo ma se voitam alo rum thai to wangin
an thawa chuan a man miau maya valupa khara chu sapuin vokalak sakna oro lo chuana in yom tak leika chuan lonin kongka milo hon sak lok teu ati ta ka chuan zawlem lo tak hian kongka chu aron honga khara chuan in vokem ni lak hi tian zo chuan pakhat chuan osai hlak hian ani thuina lo changa khara chuan khoilama nge liam puin hriam tian zo le chuan hre thei mai lo en zui turin ka huai sen na hian a tlin thlot lo ani e a lo ti tawng maya chutia valupa kharan vokalak sakte chung kwa biak lai chuan zatona te thian dun chuan sapui che na hnu ma vel chu an lo bi chianga sapuin sa hnu liam na po an hmu wata sang bera chuan ukhar lokal ro le sapui liam na chu kan hmu e an ti chuan khara po zatona telama chuan kal ngalin chuti lai chuan tualpui valupa po tholuam chung hian a lo thlenga sang bera chuan tlangwal ho chuan anon zui ngam lo che ni mo a poilo ve tielo nui sukin zatona chu zui ve ta valupa chu aruk tak chuan a zak dewani ma se sang bera soi kha dik miau mai sia han huat tur laom si lo zatona te chuan sapui hnu chu bin an chui ta zatona chuan a voklak chu a zo lutuk bik lo ni don hi hei anghat zau mai an ti chuan sang bera po chuan ani don hi kan ta na thazo ke zan thilani nen an hu chui po nuam phian mai a lo ti vele maya an kul le lama mai cher kengin an kul le lamin silain lek ko he sapui hian mihring enga ma ngai lo ti hriain a lo chang reng thei ti pon chianga chu wang chuan tongpong bo top lova in veng rana kalin mei cherina en phak chin chu mu mai nen tum lawani ti an hoi hera chuna chianga sapui po chuna lo thlen hat pui man je mai mual khat chu anin vet liam ta a mual ni nan lon tan le don chia ti chuan zatona chuan bo thlop pa hian sang bera chu an nam leng dora tlema an che sual thelani amma khan hetiang chi hian tualpui pasal tha te po alo changa nun nan chan pha to ni sang bera tu chuan a silai chu thau ma se rang takin a char le ngala zatona ro chu thing thi chuak le ngalin sakei ron zuang le turin siam rem mek chu a silai chuan an kap dota sakei potla nok mai ma se ron thau le tualin zuan tum chuan in siam rem le ta a zuang don chia ti chuan sang bera silai chuan puak vele dotin chuta zet zong kei pui poin angam lo tongani ti hriat tak hian a oporop maya a bok zui ta wang mai zatona le sang bera chuan an silai chun so le molin phim khur tak chuan kei pui chuan pan ta chu kei pui chu atura fei khop mai anuk lo la chat lovin amita lo la khap fak maya zatona chuan an valupa khara chuan enin khaile valupa nangin nukan chat ro le an ti chuan khara chuan aing wangot chuan mo nukan changa a teulo e mai tina lo tangna samaya sang berala chuan meichar eng nuya vai bela lo beng mola zatona chuan ani le anuki chat du lo ni chuan ti hian kan ngak lum thak mai neng chu tin sang berala ma chuan a kal ta dai maya chuta zet zong valupa khara chuan nui sukin nangni thian dun thil ti dan mai chu tin ril nuam lo zet chung chuan sakei chaldara chuan silai hol chil deuh tho chuan a kap ta kei pui pong hing dot mai silai muthum zet mai na an den ta ka zong eng anga kei pui tura chelle huai sartan po din chua pui le ngai nam to lova July abona hmuna chuan a hnuka thla ta tualpui valupa chuan chutia an wang khotiral tria an pasal tha te ti thang tlom tu mihring nun na hial an lo chan to na olsam tak maya a hnukan an chat thei chu
zato na te ho chu angai sang hle maya an valu pan du sak ziale an za dan te chu am hove kar mai sia aril ru tak chuan makati zo kani ma se engma phei chu a soi chuak lem lova chuta sang bera chuan asala ka dana kan bi kwal chinange tin sakai ron chuan chuan na lai vel chu an bi kwal thuak thuaka vok ruang po vam huwatin sakai chuan a bob dinglam chu alo ei hek mana tualpui valu pa chuan khoi nge tlangwal te kan puna nge tia kala tum me klai chuan tlangwal ho thom chu hria in mecher eng chu aron lang ta thluaya reilo te a chuan aron po ve hlol mai zatona ten hmu chuan an hoi kualin sakai ruang lo let reng mai an hmu chuan makan ti hle maya tualpui valu pa chuan thilom dan chu lo soi zungin hlang boi pui tur chuan a lo tia vok ruang le ke pui ruang hi khuwa kan thlen pui watangai muang chang lo khano tin tlangwal ho chu thun pe zunga tlangwal ho in hlangan pe hnu chuan vok le ke pui ruang chu hlang khata mutin zatona ten anhuk chat tu chu kan valu pa khara ni e ama wanga he ke pui hian anun chan ani anti tlata wangin valu pa khara chu hlang chunga chuan hlan an tuma anila chu alo tang na samaya ngoi teu anhuk chat tu chu kan ingei maya kasilai mu khadong lo poni se athidon tho ani chu wangin kan pasal tha zatona le sang bera te hi akap tu chun ni e alo ti ve ngala hlan an tum ngial na atang tlat mai sinen zatona tela chu an lo tang ve na samai box sia tualpui valu pa lain engma chu ala soi thadu si lo tlangwal ho chu an buai nak mai ni atopa zong valu pa khara chu tlangwal ho chun bo hukin an zon loka keipui ruang chunga chuan an thut tir ta dot mai indim lei thei poni lo valu pa khara la chuan avamak boke o tia chuklen tum chuan tlangwal ho chuan an lo dang zel mai sia atopa zong zatona te thian dun chu nui su chungan enin midang hmu lo tur lama chuan amit tui chuan khap per saka aphu lo choi moina zatona te thian dunin an khum tir chu alom tak zetani tualpui val ho po kholam pan chuan ri chau hulin an khotiral ti tu berathi ta ka chuan an hlim hle maya keipui hlang chu sep lo pin mi pui ho po chuan tlangwal te thom chu an lo hria an thoma chuan an hlo tling ani ti hria in kot kaya chuan an lo muak thap mai tualpui tlangwal te po chuan khochung chulu puin zan rei po soi lo chuan tlangwal keipui ruang zon tu te hnunga mi pui ho chuan an zui hum mai zatona te thian dun po mi pui zinga chuan kal ve zelin keipuian ma chon ti po hriat to lo lalle upa te poin leigatlang sang atangin keipui ruang chuan lo hmuaka laltu lan thena an nga fel hnu chuan lalle upa te po ron che chuakin lal chuan chempui ron huma sakai ruang om na thlen chuan nang himo kan wang khuwa min ti boya kan pasal tha ten na hial min lak sak tu chu tuna chuan kan thun huai om ve ta tia akuta chuan chilhan chak pharin achem chuan sakai lua chuan an sat sok maya an lal che dan mi puin an hmu chuan au durin lal chu leigatlang sang lama chuan a chhole ta mi pui chu ngoi turan tin an ngoi thap ta ka chuan ole kan hmu le hriat theu angin kan wang khuarei tak min opa min ti mangang tu chu kan khual pasal tha te kuta tluta kan khual pasal tha te hena hian khotlang in lom thu soi tur tam tak kan nei ni engponi se lom thu soi nan khual tlai lo tura ngai la he sapuyan deidan te po hi in hriat chak karinga keile ko pa te po hian chu kan hriat chak berani tunge chin ron soi don le kakianga hian ron ding sela keipuyan ma chon dan chu han soi te se anti chuan valu pa khara chuan tualpui valu pa hena chuan ke ai zong in thui thiama I soi fe thiam zo kanga
an ti sap chuan in thlasung rutak chungin lalkiang chu pan ta tualpui valupa chuan lalkiang a thlen chuan lal chuan en zawa chuta mipui lam chuan hoin zan in hian kan valupa kharan soi jok se angai thla ka nuam hle jok turania mase kan valupa hian soi turin min timiau mai sia ke ka lo ding chuak ta ni nia kan lalina soi ta kan khan kan khual pasal tha te chunga hian lom thu soi tur tam tak kan ne ni chuti rualin a khopum ang po hian an nuna zir tur kan nga khop mai khatia sapuyaron chet khan kan khual pasal tha te hi meicher nen chemai thei turin an loin pe diam to maya sapui thoma om rual khan an chuang ngal mai renga tin sapui nun chui dan chu bel om hau lo le ngai nom zet mai chuan an soya a soi thiamin ngai thla ka nuam bokani thom dang reng hriat tur om lo valupain keipuan ma chon dan an soi zo meu chuan lalle upa te chu an tho huai mai an khual wal te chu an ngai sa na zual hle mai nge a mi puilam chuan kut lo beng durin then khat phei chuan chang an lo tum roya zatona te thian ho chu an bial lui to mai ni tual pui valupain an sapui be dan chin an soi zo chuan lal chuan kan khual pasal tha te kha khongain ka kianga hen ron nai te se an chunga hian lom thu soi tur tam tak kan ne ni ama sabera tan chuan khoinge kanau pui hi kan hlan phot mai teng an ti chuan mi puilam chun lo aw le hlua valupa khara te po chuan in thlasun mel taka lal chu panin lalkiang an thlen chuan ani chuan no pui lo hlana valupa chuan banin tleman tem zau nu chuan sang bera chu an pelea ani po chuan lo tem ve hlakin zatona chu a hlan ve le ta valupa khara chuan ekhai tualpui lalpa zu nge awan thlum tui te rengem khoidang lalzu mai hian a tluk karing love tian fak zui luamin lalpo chu nui vur mai in lalzu zong a tluk hau lawang le lo ti in valupa khara chu a en vung mai chuta mi puilam chuan hoya khaile hun enga mo chen che chuak theilo min siam tu kha tuna chuan kan thun huai omin muang leya kan leng le theita he sapui lu hi kan ai ngei turani tuma ramlama la chualo turani khotlang in roinen ro pui takin kan ayanga ka se chal hian ka ayange anti chuan mi pui ho chu lo aw le nuain upa hola chuan phur zong tak ni turani an lal chun lo do ve hloma sakai po lal tuala chuan avun polip lem lovin thing mangin tlangwal ho chuan an do ding ur maya mi puilam po lalin thu sei zo chuan manin lam theu panin an liam ta lalle upa te ba ka zatona te thian hoero chu lalin chunga chuan thu khom thapin lalpa berin khowar pon nai tolom le sapuilu ai tanang o ati tlatawangin upa ho po anin lampan talo chuan lal ina saluai chun tan ngal der mai ni ole khati zong kha tuntum thena tana kan da thei chu lo ni le phot sela angai nom thin khop mai a beng war thak boka kan pi le pu te hun laya pasal tha te tlom ngai na le anin pek na an lal le an khuwa te mai ni lo kho thenom te thleng po an tangkai pui dan te kan ngai tha chuwang chuan midang te ta na kan hun tam zok kan pek hian pasal tha tak kan ni ti na ni